Anton mu le hriatte kanu le kapa mu kan khochak kilometer nga vela hla chuan kham sen lungin tiang chhordo zui mai hi kem ni zeta thui hian ain kho zui maya chu kham chhordo le atanga ban phak to vela chuan pu pakhat kham sen pu kan ti chu ma athuk zong hi hriat mai the ni lowa achunga hian mi hring ru ro om nuai mai bok heng ru ro te hi puana tuamin uluk taka da thatania keipo he puk chunga hian fit samni vel zeta thui chu kalut ve towa mi hring ru ro an borik phei ro ruk mai chu anuam fashion lawani kumsang kha zakwa samriat pakwa khan hemin nuai hi lawa an nei hloma keini chung point kham hnoi maya chuan lo kan nei ve a ti hian kapan min hril thin bu seng lai nia kan lo hi trin ni mun ania bu po a thakho mai inu nen chau thok tu kan ni sia inu arai ram lam to nen chuan tulan zawangin mi ai ma kan riaka zan khat chu kan mu ma khop maya zan rei pola ni lawa kan chak tang tang chuan aron kuk rai maya inu chuan riak ve dang oma ngai ni lo chhon ve maya re lo te a chuan kan thlam bul maya chuan aron kuk tapiak maya inu makti le hlau chuan miron ku chot maya keipon makatin kaphuz nge nge rewak lawa chuan bu le hnim te chu aron ri phei sun sun mai le sapuya ni ngei hi katirin ruwa hreipui chu potnain kahum ran maya inu la chu hlo wangina khor dar dar mai bok thok le khata hian thlam bang chu aron vom ta thot thot maya leithil te chu thlam bang onga chuan aron lu thot thot mai ni chu achang chuan thlam ban te chu a soi lop lop mai bok kan chengam to lowa reiwak lo hnuah chuan thlam leilon chu aron zo chowa thlam chu a nging loi loi theinia thlaiang vak lo hnuah chuan bang ong atang chuan alang ruai ruaya sapui chu ani ozong lo mai ka hmu dana chuan mihring lian tak mai korfual lukhum nei ha alu thleng kho vek ni mai hian ka hmuwa thlam kai trena chuan a thureng maya dik tak chuan inu ka ngai tua chu thu than ni se ka va en fiangam lawani reife mai dar kar khat zet oma thot nuwa chuan thlam bang chu aron keu onga mit lian zet mai pahni hian miron en ku maya inu chu a tre thot nge nge keipo zeb rawa chuan ka khor chhelo chawani e leimin chua khum waka a chuak ve le tamaya tho chu ba han pik takem kan la che chuangam luk lowa reiwak lo hnuwa chuan inu chuan ho mayanga ti se ka wang le keipoi nuam ka ti wak bik lo wangin kan ho ta kong chu thui kher maya in kan thlenga kan ton te kan han soya ipu te chuan heti fakawa ti thlabar tu chau chu enge ni reng reng i han en te ang ti in khowa rualin an thok chuaka anon hon thlang le hnuah chuan engnu ma ma an hmu lo thu le thlam chunga po leithil tla om reng reng om lo thu an soya ma se thlam banga tanga min bina ong ro chu alo omani ome makan ti ve hle maya heta tang hianinu hi adam lo ta nga la hemi kum hi khotlang khai chuangai khopin kanom phata ama khop mai inu phei chuan tun thleng pon soi chua ringot po hi ala du ngai lawani tin min hril sakeya phur kumsang kha zakwa songkwa pali nia kanu pakhat chuan sakei sum sari zet mai phura heti hian a soi thin wan ton hi kumli zet ka khalve to hlo omeng ma hi kala tong ve ngai lem lowa tlai khat chu ka balu phur chu adana tura ka thlen fel towa kong laka motor chian lo achina wangin passenger tur ka zong vela ma se ka hmu mai lo keima chuan kan veng lampan chuan ka hota ni kong chu amam lem lo wangin muang changin ka tlana si pui ruam ka thlen chuan ka motor hnung chu ain soi deuh lop maya lung engemaw ka chila ni ringin enga ma ka ngai lowa relo te a chuan hnung lam en na dar thalang ke kar tang chuan aron tholum ta huam huam maya ka hoilet zuk maya sakei lian zet mai hian milo en kul maya akut chuan miran ban duk mai ni chu hnung lam le hmalam indina hian arot kan char be wangin miran ban phak lo dewa akut chu aleng kim lawa ka phuna sa kher maya nakin nama chuan kong kalam chu aron bitum le ta
a bracket a thir khamin kara chuan alu chu aron rol chhuaka a ngawng ron ti fanin min se tumin an ang waka ka korban chu a hap thler hluk maya ka khor cheteu khop mai ka din chuan a thadon no tok mai tiril ruin chu kongjim le bibo tak maya chung ka motor chu a chak theyang berin ka khalta ni kong chuk deuh ani boka a chuk thadu khop maya kong koi zongil trep chang ka nga khop mai a thingin a sona boka niang chu kem ni vel ka impor nuwa chuan chuk ve ta kumli zet mai 1 ton hi ka lo khal towa khatiang khan atlan chak theyang ti ka lo ngai tua phak lo tin min hrilani motor atlan hel kumsang ni pathum vel kha nia kaunau pa min hrilani motor 407 thar tak mai ka khala dor bung ruat lem kan phura kan tlanna chu metal hlim hlutania wangin an nuam hle maya kan lo kai ve deuh bok nen kan tlan chakma ma niang chu kong koya mihring ni om tak ka hmu thot chuan ka motor brake chu karap ngala ma se om jiom to lo atol puata ka mazona mihring chu per luk mai bok ka motor din rual chuan engma po ngai tua lovin ka chuk ngala ka mitsula engtin nge om ti hriat tumin motor enga chuan kan zong vela ka hmu hau lo maya ama ka ti hle mai ka handyman po chu ran chuk ve ngalin a hoi haina samaya utlan awan mak em isu chiang sia helama hina pernu la lom mei chian in ka hria atinang nang mai bok nia amak hle mai kongbul nimkar te kha hanen vel te ka tia ka soi zo chi chu ka har thut mai kanom na hi ramsang kon anti lai ni ti ka hret chuak thut maya pianga lo lu ro ti le motora lu ka ruala katlan ngala thuilo te kan tlan tia chuan ka side glass atang chuan hmu ka nei tlat maya motor hnung lam light eng china chuan mi pakhat hian mi lo trang maya ka dingam lo dina hnekin katlan chak tol to mai katlan chak viawin ka in hria side glass a kanen zoka chu thil chuan ama ai chuan ran hnai to zoka kan motor zat ve vela chu motor bang dom hian alo kal ve zel maya mihring ani hau lo ti ka hrem mai an thei anga chak chuan katlan zela kanau chu ka va mel zoka ama lam chu alo en uluk hle maya kanin ve chuan ka hnunga tlan kha kan motor hmalam luka chuan alo tlan reng to mai me cheno pang ni ma in ka hria relowa chuan ka motor chu atlan hel ta ni chu malama aron lang zoka hnunglama atlan hi side glass alang zok thin bok hemi truma kan tlan sak zong hi darkar khata kilometer somsari zet ni in ka hria mizoram konga hetiang hian kala tlan ngai lowa kem ni thum om vela chuan kan motor ke chuan tuar lovin kongkwala chuan a rita pok maya brake rain om jian nei lowa kong sir a khuar lai a chuan min hrut ding ta kan hnung loka chuan motor brake rikshroi thawm kan hringala taxi pakhat atanga driver an chuak hlo hmel zet mai chuan thian teu ron chuang ve mai ro kema chuan ka kalngam to lo ka hnung lama sawn mei cheno pang hian chak zetin min uma achang le ka hma thlan boka ka hlau tak zet ani ati khor dar mai le nie hei kan motor chia kan lo chuang ve mai ange ka tia kan motor ke thak po tum lo chuan taxi a chuan kan chuang hala kan motor po boi pui lovin kan tlan liam tang hala ni atu ka chuan kan motor chu kan juk siama kong sir khuar kha lo om lo se zong a hnuai kham oi bing hut mai chu kan chan tur chu halo ni reng mai fit chan ve lek chu tol le ni lang chuan kan ruang po zon fe chu angai hialang ti tur ania tun thleng hian helai hmun hi soila om thina man kum deuh maya po khan kong sira putar lo thukun reng chu a chawani ringin motor kailu mai an han tuma alo tang deuh chuna an han en chianga chu putar ni om tak chuan mel mai nar ka le beng engma ane hau lo maya a kailu tum tu pa hi ka thian pa nia do ta soi hau lawang ti ka hrebok ti na soi milu thlok hetiang ang hi mizorama hian soi hi om ka hrelem lowa ma se kan thenom ram barma hi chuan atam hle niin ka thian pa hian min hrila kanu naw hi pali kan nia khuwa tanga hlawe angreng taka hian phai lo kan neya kan riak thina ni
zan khat chu len kan zara azana chuan kan len zar chu kan suat ngala sangha chu alo ok trak maya avo deuh wangin zinglamala ka tin thlam bana chuan kan khai maya kan mut san ta ni kaunau te chu an mu hil vek to a kamu hil ve don chau tia chuan thlam bana kan len zar sangha tang chu engemoni hian ai ti hria tak hian ate pari chuap maya ka chuang thowa kongkhar kan hon chuan lubung chau eng vut mai hian alo eya alo bi ngur mai bok ka hlau deuh chu ka rak thot maya ka thoma chuan ka unau te chu aron tho sap hlom lubung in kan sangha ai zut mai chu an ron mu ve a kanu pa ber chu thingfak ne tlan chuak ngala vuak tum chuan awatin uaya chu vele chu lubung chu ain her thot maya chaklam hoi chura thlok chhota ni kanua chu ain ring man lo nge avona man lo niang kan hmu top thlengna thlok liam ta ama chu ain tlatawang a eng tlatawangin enghmel pu nge a hriat theilowa kawu chuan avan poyo tu tak niang mo vona manilang chuan kan hремai tur atinang nang maya atu ka chuan kan ho ve ta ni kawu chuan nulai ri mangu hatia kanu nau chuan kan leng ho ta kan lo zaru em thin mel tha kan te em tho si te na chuan min hruai lu ta an lo om thap maya an nula ber chu a hmai le lu vel chu an lo bel luk maya engtin nge kawu ina ti na tan ti chuan ni jana tu vera atlu sual para lo mo an ti maya ama nula bera chu hoi poron hoi chuak lem lowa rei po leng lo chuan kan ho le tamaya ni kawu chuan karing reng ani khanu kha mi soi ka hreto tlat mai a hliam vel po kha ni jana ka buak na kha ni nge yang tin min hrila amak kan ti hlom hle maya khami ka hria duwa wang khana lom ka len pui cheu min tia tin ka thian pa hian min hrilani a soi zel dana chuan hetiang mi hi jana anlu a thlok chuak thina mak tak main an mani hi anin hrebek maya mi cho thing le cho me tui deuh ta hi an hre thei hle thina an thlo chua chung hian an ngonga tel hriak emo thilmom dang lo ta tila anin zom thei to lo an ti thina ka thian pa hian ram hoi chi khat na thoni e tina soya mizawin tual sum su zun hing dot kan ti tengen hian inang khat ni takang mo kan han soi tak te hetlang pui chawania hetiang lampang hi namfing le nampui te po hian an lo nei ve vek maya anzir chiang tu le chui tu po an tam hle maya ma se engan an puero kan hrelem hlei lowa leilung dana thil thleng ve pa nga ya an puwa fin fia thei an nei ngai tak lo eng po ni se he khovela thilmak asiam tu kan pathian atna po hi mishing ta fin na sang ber ipon afing zok ti hi I hret har le tok mayangu kapa nen lo kan wa tuma kan thil ton le hui si huai rap thak kaming hi lalrin puyani in rp min ti mai zela kapa hi rual khu mani in purwal an ti mai zel bok aizola kanoma mualung thurama lo tila huan tur kan wana kan tonani akum takha ka chiang to lowa alo rei ve deuh to nen kapa la chuan chhuar thu lo ati ve sek bok ma se kapa hriat lovin karon ser tho don chawani hi heti hian tran donila kapa thian pa chuan huan tur trin ni mun vel wat vela aron ti ni ome kapa po chuan alo poi ti lo bok nen huan tur tila lo tur ani ma zo kang chu ba tur chuan tho tran zinga chuan kan chuaka bok tur te sak chaw ve ka ngaya wangin kan ma hle maya ani khatni a chuan buk te sain ram mun ma chu kanen kwal vela aram po alo thaphian mai le ngal aizola kan pem ma po hian thingtlang alo nei thin tho kan nia chonhulama chuan tlem kan wata hemijana hian kan chaw deuh nge kan mu ma phian mai kan ra le lama chuan ram hoi lo wa tanom nge ni zandar sombor vela chuan thing tlori hi kan hrele thina atira chuan ka hlawa azana lo wa reng ka tia kapa chuan ram hoi howan ni chu hetiang hi ram hoi lo wa tan ti thin chu ni hi atita ni anu dewa chuan are vele maya atuk ni leng chuan kan wat lea zan hni chu engma thil danglam kan tong lem lo
ni lai tho tan zana hian kapa chuan luya khon len kan deng mai mai nge idu le ron kal ve ta che hatia ka pe bak lo wang chon bu ka lo ngak mai nge ka ti sam he ta choi khama chuan len deng to chon ka kala akala pon mai pui che chu ka lo ai mai mai thung are da ne mem chuan ngai chu ti thalo hial zo ka nakin dewa chuan bu chunga chon lu tin thing pui fe kala kapa pon aron ho huna ain duang tin thing pui ka lo lum saka chutiang ka thut lai chuan kamei pui chu mula pirang hian aleng chuai chuai ta mai le ama ka ti le maya ati tu la om chu mu tur chu hom der si lo voi khat mai ni lo wa aron per leng le chum chum thina ka hlau ru to hle maya mei pui chu ka kal huala are ve le ta mai bo ma se thil dang ka hrezom le ta zat maya kan bu kyang thingzar chu achele hlo thina kain renga thila chu tho der si lo laita kanen kwal ngel po chuan engma mu ka nei lawa hlaunain min mana ka khoro dar mai thingzar cheya chuan om chuan omani azar danga chuan apakai le ninge turani azar dang chu achele suau thina asu hlo ani ber mai kain renga chempui le kair kan chu kain chhoverana ma se min thamwan lu tuk lem lo kapa chu arei ka ti kher maya ka thut ran lai chuan kan mei pui che bok chu enge muni hian aron vom per le chuai maya ka tre thot nge amei si ate chu aleng chum chu maya ka ding zoka tunge ni tin ka au thot maya thom chu are chiang te hemi tum hian huai ni rin na ka neya a chan chu thoma nei le miron ti boi chung vel hian nung chadang ram le leishik ram veleng ma hria turom lo wa are lu tuk kha ngaya thalo zok hialani mei pui chu ka chep hlu maya buk chunga ka lu ta daya dar kar chan ve om vela chuan ka thanglam kora tang chuan thom ron ri chhobin othian khar ri ka hreta kapa chu aron thleng tura nga in ka tho chu aveng huai thei ngak hlel tak chuan ka lo oma ma se minute som hnu vela po chuan lo thlen ti anei lawa kan thlang kor chu ala deng tura riak kalangai ni nakin dawa chuan chiang fek fok hian ka mingpum nge mai chomron kota lalrin pui tin fia zet mai hiam ron ko nun lea rang tokin kalo e ve ringut maya kapa o chi ani kapa chu avan thin rim ve tin light nen chuan pona ka chuak ngala ma se tu ma reng mu tur chon lo om lo kan ngai tua chianga kapa chu ni lo tok mai tin ka ngai tua tunge min ko tu chu ni tang le ka tha khorin ka mul thi cho ding sung maya bu chunga chuan chempui nen chuan ka thuran mai eng po chu to kila a to prak thlengin ka tangang ka ti ve ni ma se nu dewa chuan ka pa chu ron ri san ron thleng hlol maya a loma ka lom zia mai chu ka pa chuan reimin ti maron tia kei chuan rei than love ma se thom ne tam riau mai ka lo ti zawa thil dang engma ka soi du lem lo ka pa hi awang lai pon ram wa chal ve takani thina keini chuan engma kan hre ve man lem lo hemizan hian thil mak deuh kan tong le ka pa chuan aron man ve nuala zana chuan a thil ron man chu kan chhum ngala kanin ti fel zo hnunga chuan kan mu ve tamaya kan mut hian zandar som pakhat vel ani to ome kan mut nu re vak lawa chuan thom kan hrele ta kan chaklama tang chuan engemoni hi aron ri thlabuan buan maya lungron lum chu ang jok ma ni chu enge ni tin pona chuan ka tlan chuaka ka pa poron tho ve a kan bu chak dewa chuan ri chu to mak maya mak ti deuh chuan kan mu le tamaya ka pa chu nui suka kan mu fel chawang tia chuan angai te bokin aron ri thlale ta buan mai le lunglum riang deuh kara chuan oi kanu analutuk ti hian aron ri zui tel tlat maya ka tlan chuak ngala ka pa chu lamut tlat mai thung engma ni lo tin ain let mak maya kei chuan ka hlau hle maya ka pa chuan ram huai ho lunglum ri ni chu aron lum thleng don lo ron mu mai ro ron tia ma se ka thla chu muang thlot lawani aron rik le pon ka thu chuak zela a hnuwa chuan a re ve le maya lo po chu kan vat ve tu ai to kan ho don zana chuan kei chuan ramar zan riak tur kan ve te ang tin er kan ne chuan ka chuak ve thung kapa chuan ei rong chu lo bol thunga kapa hian a hlau vak lo wange atong ve lo zok nge nia atong renga min hril du lo ni zok don ni
karil ru chuan huai ho chu ron lan te se ka ka pu bang mole ka tiril ru niap ni apa nakin dewa chon ka chak dewa chuan sabat hok ri chu ka hreta ka chak thingzar sang vak lowa chuan ramar nu pa hi an lo fuwa kan kap ngala apa jok chu ka kap thla anu jok chu ka mu to lova una men highway ani to ome ramar chu ka charbuk lampan katum ka kaltran chau chu ka kalna tura tak chuan ka pa nge mai chu thuam no hami alo hian lo ding to mai ni chu ataksa chet mi alo hian lu chu her kwal na samaya ma se ka pa ni thein ka ring lawa ka pa mel anga in siamin huai ho bok an ni ka ring thum chher chuai mai hian kanar vulai ka pa kan chuami alawang che hatita ni ka hlau lu to chu rilwa tong trai na ka nei mol mol maya ka en renge mo ka tia alo om le to mi alo tlan mai na chang po ka hre to lowa ham hai taka ka tin lai chon ka hnung lama tang chuan ka beng bula chuan miron thok khum thot maya ka phu chiang nge mai le ka tre deuh tuar maya ka tlan nga hlok hlok mai bok a thangui huam maya ka ma hnim lo om chu ka to neng kuar mai le ka hlau boka ergan po ka thau de ni buk chu ka thleng rama ka pa chuan tinge iwan man mo ve alo ti chuan ram huai ka tiringuta ka pa chuan lo hadam ro ka han kalange tina chempuya la akal ta nga la keima chuan kaum ngam teu lo mai ka pa chu ka zui ve nga la ka pa chuan miro enin abung hut ringot huai ngam lo noi tu kan ni alom i suang mingin kan lo kale tin ka pa chuan a chem chu vai thuaka thom chu are deuh mak mai silai chu ni china ka din na khan alo tlunget maya kan piango thing chu ari hum mai bok thli tho hi ang ber maya thingzar te chu achalui lui mai bok buk lam chu kan pan le ta heta chen hi chu engma kan tong to ngai lowa anua kan ria le chang point kan tong to ngai lowa ni hui si min hril tu hi a ming hi soita ila min ho em lawang chumo ima itima yango hui si hi ke ni chuan huai si kan ti hial zoka a chan chu thilmak le danglam hriat tur hi atamba ka achang tu te hi an thi du em boka ima po hi ramba chal tak niin man lai ang huna khan om selang chuan pasal tha an ti turang chi khani atai mai na tlom ngai em bok ke phe chuan kho wang te bo bikini ka ti hial thina ama ka phakale na em chu sakhi kapta se a ho konga sanghal ka tu lo om le po ni sela ka kham khop ka hon to lom ti na kap du ngai lowa heng te wang hi niang aram chua to hi chuan kut ruak hena ho ngai mang lowa thupuya lut mai la angai nom jok nan keima to nangin karon da le mai don ani chung khat chu ko mo na nen hui si chu chan kan tuma ko chuan adu lo viau maya ka thian pa ki ma chuan lo kal ve tum bok hui si chang tur chung ka pathum chuan kan kala zan khat ria tum kan ni chote phonin ria buk po kan salem lowa hui si chan chin chu kan hre ve fo thina mak tak mai hlawna pakhat te ma ka nei lo hrim hrima khuwa tang hian dar ka ni kal tling lo hret ania chunlama chuan sanu chuin kan wak phuta taidar thum vela tanga chan tum kan ni thang te kan do sa vek bok chunlama chuan sakhilian vak lo ka ka pa kalom ve khop mai taya chuan kan mu khoma engma an lo ka ve lowa kan ka lo pon sakhi kan kap to thawati in dar ko thleng vel chan kan tuma kan chan na theu tura chuan kan thu phar to khuwa chu athim don hnai towa thom chu are ang reng hle maya nakin dewa chuan kan huai hnim chu aron ri sun suna ka chana bula chuan thom chu rein kaloin renga chu ta le kaumna thingkung chu ron lon venom ti hriat tak hian a chele lai thina thinga chuan kain kwa tang top mai thom chu ron hnai zelin atak mu ture ro om si lo ka hnung jang chu ron zo chukin miron kwa chot mai ni chu ka chengam to lowa ma se hlaulu tu chu kan ni lo thum ka silai la chu ka thlau de le nga la ka tu khoma chuan miron thok khum ham mai chu mai chu du tok lovin ka beng chu aron chem phu hlep ta mai ni chu a chem na hle ti chu hriat theya thina hlek a chem phu hlep ang hi ang ka ti ber maya adu tok nge min zo thalein a chuk zong chuan thing chu a soina le hle maya thom chuan ka u le kimalam chu pan nge ya nakin dewa chuan ka u te pahni chu tre turin kalama chuan ron tlan thla kalo ko wata
an hlau em le ngal enge ni inau chiama kalau tia ka tonang tho chuan lo tong kei chuan a hoe maya tin kalau changa hoang an ti sek maya kei chuan engma kanang don lova in hriain ka ho puita tok mai ni makve deuh chu kong tluan deuh thoin kan hnunga chuan phunri kan hria nung ka dol chara ka kalpuite chuan an hlau hle niang an kal chak dana achang chuan thom chuan ran phak thuak ka tukhum te chu aron chem le ham thin kan hoilet lai nang ma hmu turom si lo mong chu azadu nge mai le hlawm ve du tak chu ni tin min hrila a thil ton dang chu min hril thadu vak lova ka zo chua thei hlau chuan karon che le don chawania